purot kima kholen kain kom re ta e tun tum chu khoi bu alak mi ma to tak tak an thal dan te khoi an zon dan mak tak tak te le bon tak tak mai te kan ngai thei don ani bengati war le mai purot ti bai le Chỉ vậy lệ. hei kalan kom le thei lo mai a tun tum chu khoi lam pang kha khoi bi kha cha kam riu mai a Ồ, Mizoram khoi atam thit in khoi a pok han he ngal fek kan tiang ngal pui kan ti te ồ, ồ, tiang hawang chi kha in be na sa in lo tin na sa hle ni te pon kan sia ồ, khang chan chin te kha he ti vak ho te po khoi zong thum lem lo te po kan ta ni khoi la kha ve em si khang chan chin kha in ti ye khoi hi azon pun ti te azon dan ti te le asang khang kha kan soi chhozel tu lang te mai la ồ, ồ, khang te kha ni sil la nè, hắn xe tăng chun hắn lâu tồn tổ về tấm tật thế cho nên cái này ai bọn hắn sát chiang khối vào lắm mà thế phải hết chứ giờ hậu hiện nên hắn bel lại rồi là ngal bui tất cả rồi chứ và giờ lại thấy vác lâu practical đâu hết thì cần va để hirin chắc nó lại về đây viên cái gì nè ngal bui hi nghe mun dang chen khata hian a lo na a kai lo na ram hi ve nu ling ka sem zo ram a po hian kan lai kan na ri chang ral lai tui vol chak chin na hian a tam deuh nin ka sia ha tin kho chak a chim lam le mar lam a te hi nge kai da ka khat thui bak lo a a tlang puin ngal pui hi a bu an han siam tran tir hei a chi thla tur chung chang a kha a chi thla tu dan a kha chu nakin a kan la soi tho wanga chi thla tur bi ka hi thlasika hian an dam kho chuak ta thing moya ten in phu ma ti khan thlasik chung zong kha an tom bo ta kho tin a me lum lo tu tan thing moya e an ben phu ma khoi ban del ta pon ni tho ba ti chuan atlang poi thu chuan in April tha atang hian bu an man ni hian in an han lua thu chu hlen te pon thowa maro chu hlen lo hi tam ma zo kan nia hemi kan han zon thei deuh chin a bu pa ngai ve deuh het tura an chin hi chu zun tha ni som panga chovel bor atang hian in apa ngai deuh tur hi chu naron in lar ve a zui thei chan to a April le May tha chawa na zong hi chu a raw le te po hela nual mai mo kum hlun po thowa chuan bu kha an manin an va siama ta chuan an han tuya ano ten hanin keu khola ti chuan bu hi an siam dan tlang pui chu ni ta ano te hemi a keu masak ho ta phei hi chu hal pui ti po hen la hriat mang lo an lien lo wa khoi ke lu kan ti tiat lek ang chi po hen la tam maya heng ho hi an rin tlak em mai thunga cho han pe la bu hi an pan sual lo ko pan ni ho te hian an bu siam tran te hi chuan tin hemi bu an han siam chho lai hian ngal pui hi te kan han cho thing hnai ten han la cho te kan han pe a than chuan sa an la duwa a than chuan sa hian la du nge lo a an mani chan pua la kha a hnai thing hnai la chi chuan thing hnai kha be a ano chom tur sa lam buai pui tu khan a sa kha an la ni hian a lang deuh mo hol chot chot po hian a then hi chuan furei duh lon thlok le tiang khanin
an cholak dan po hi ein ang vak lowa chuan June ni som panga chhovel chuan hung te pon lo nei sa to July thla chhowa hi chuan khoi pa ngai tur chu chi sep bialang vel tur hi kot zol pon nei chho to maya te kan han zong hrim hrim a hi thinga a hnai an lo la thing hnai en thing hnai la ka kha hei thing se hnai te sa suwa te teng ho hi a hnai hi thaniang maro chu hetian han tlan de ungat ngat a hi rau san hun an nei ta hnai om lo chin hi atianga khanin ei perpong te sava arasati te saju te rul te kan han potli poka kan han pen bom hoi hoi mai mo chuan an mani zo tok khanin an han se thla an han thlok tur hi digrian han la voi nei voi thum hen han kul pop papa ti chuan a bulam hen panta an chhuat tanga non let le hi amini thi kan chhut thin mo an mani kha kan chin chia ta chinai te hi kan han ti tui dewan hnung zanga hen kan han tat zewa a than chuan in kholla te pon an hlinga samzai te pon sarang ten putti romo an sak khoi lai hi chuan in hlin po hen hlin thei khop mai a sa ringak than boi pui ve a chuan minute nga so minute sari a minute som kang an thang dan atang khan an omna tur ram om vela kha chu a hriat thiam ve mai ta an tho khani i en zui lang wang tin ani mo kan en zuya kan mitlin tok ang khan chuan mitlin tok ina ava mu na rama khan kan wat lon le thinga ami hring te chuan kan hmu thui vak lo mo thui deuh anga lang kha alo la thui vak lo zela tin hetian han thlok uluk deuh han thlir hian thlawnang deuh hian a thla a her tumna lama hi uluk deuh en chuanin an her ve mo tikhan an bu kor kai tur an nemo mual tan tur emaw hatiang ang chi kha chu a hriat ve mai ta minute nga tanga minute som hei khoi hi lun to china chuan July August thla September ai chuan an tla hla to khop mai mo angai chuan a zon po har sa to a khuai pui pon tama amaro chu kong bik an lo nei ve deuh hlek to a chung an kong bik a chuan an mani kha ya thlok a kal lam le haw lam te hriat thiam hi ngai ve a tam tak hi chuan a tukhum lam ei a buom lo na lam a hi an chui vak pho mai mo tin chaw han pek hian a bu a hlat lo chuan a tlang puin mual khat or vel han liam turang chi ai chuan van lam hoi hian sang em mai hian anin vok nol maya chu a pan hla awm anga ti mai tur khan ni hra thang lo tan chuan chu sang dawa chho zonga anin vok vak kha a bu zon vela han a chak em hen ron tla let thavong vong thina a tlang pui chuan a chaw kan pek na atanga sang taka in vor hi chuan a bu hla dawn lo ti hi a hriata thing zul deuh mai a mar takan thawh ngal hi chuan a bu hi hnai thei vak lo khuai lun to hnuah phei chuan mo tin ami a bu te ka ti a chaw kan han pek na hianin i sa an han lak dawnah hianin nge rei tak hian khel ve a chu bura te kan king chhawng ta
achang chuan hmolhmawra sa kan zepa tikhan kan tlan pui ngar ngara then chu kilometer khat dawn han tlan pui thei te kan neia kawng dung dewa chuan an thlo chu ma khan a tlem akin hlan du deuh chuan center fresh burang te hi kan ver pop thlua chumi chhungah chuan sa nen tikhanin kan khung lut a lan dewa abu hnai na lam ni awma kan rin si hoi lai morem chang a khan kan va chhuata tichuan an kual pop papa abu om na lam tur kha an chian te te a kan chui hlei thei lo heta kal khal ang deuh ni chu khatianga an vir pap papa acho an kalpui vang vang to hi chuan abu om na kha ange an ni chuan la eng ang a khan king mai la an buai ve lo sim sim ta an tlat ngai lo na ram po ni se an mani hi engineer ro pui takan ne wang hen te boruak dang te avak kin po khanin voi ni voi thum boruak an han kual pop pop thinga te voi ni khatan han khule an sa se hen uluk khopan hlom uluk khopa ru thateu hen an tia an du to ka an vel mum nu hen nget takhen an se a alen deuh chuan an sa se thlak te poin pai then vele nok nok zela mo an pet thla then a tikhan an ma ni hi an fing ang reng khop ma chuan hemi ngal pui sim sim a hi nia lat ve nuala chung kan lak zinga chuan har sa deuh hleka kan han lak te pawh hi awm ve tho maya kum anga kan tih hlei thei lo te tin abu sim sim a hi hei a lun tawh hnu chuanin an mahni hianin na chan pual hian nei vek mai hmel la hatia abu atanga leivung thiar sim sim a labor bik deuh a hian awm tha chu chun leivung hian thiar ngat ngat maya hatia bubula vakal hnai pawh hian a chu ti takin min ngai sak vak lo a chuan leivung thiar than leivung a thiar ngar ngara abu siam pawh hianin hei tin thingnai an rawn hawn vang vanga a chhungah hianin rei hian zu awm ngai mi lova chuan hei a cha zawng rawn haw te pawh ni thowa a cha no lo pet tu hrim hrim kha an awm chhawng ve ta a chian em em na chu khawi thul chinah hian ka en reng tawh no te chaw tur pakhat hian a rawn pu haw vava chuan a no te chaw lo pe tura an ruam han bik khanin a lo lak sak nalh mai maw tikhan ani chu thlawk chhuak leh mai a cha zawng khan hatiang deuh kha a bu chhung hi chu kan va hmu vek lo na ani ka rin em em na chu a minute an thang dan a hi a in ang tlang pui zela voi khatan kal tawh hi chuan a chhungah hian hna kha rei takan chu thawk lo tih hi hriata a bubul lawk a lo awma kan chin chiah ho a rawn tla hnung zang tinai kan han tah ran an rawn lawi zauh pawh hi a reilo te hian a rawn chhuak leh mai ta na chan pawl khan nei vek ni hian a hriata tin a bu lun tawh chuan a lun hma deuh pawn hei ral veng kan ti a hi a bubulah hian hlam hlam thum bial velah hianin a ral veng bik hemi a hi chu minute nga dan velah hian a kual ther ther reng mai a hei hi a hlo awm ber mai ani pawh hmu rang amaw rim pawh hian hret khawp mai a heng hi chuan a cha zawng te chu tian an rawn lawi mawlh a bubul lawkah pawh hian lo awmila an chaput leh a kua luh khan an ngai tur ber ani mai maw ai den ko la saum hle ma nia chu a ral veng tak mai pahnih pathum ho hemi
Sir phiền thế có hết chứ rin ai ăn lẩu khop ăn rin khi nó lên zong á han đâu cho nên anh còn quên theo theo thì khăn anh quên rau sét sét à làm chết vật lẩu cho nên miền một tuổi mấy mò ô azu kha le tham don lo puisia à chú cái chú anh nó về ngang trung khát đi cần phula à phụ chiang lẩu cái tiền thóc mồm tổ mà cái gì bị nái lẹ kami kan phul rui ve si lo aral veng pakhat kha leron hota chat ma kan tlan che chho kami pharang phapaka tu khuma han ran zeu chat ma rei vak lo kha chit ka buai lek lek a chadon lo ma ngo ka pe kan tak sadang a zu pe che anna thowa maro che ator thei ve thowa lu lam kher kher tu khum lai kha che en tin mo khan ko đâu chuai ya ka buai don khan ka se ma se rei khan ni lam lo ka en thing har le ma ya ke bor vel te zu po hi azan mu ta har mai ba ka tu ka hi chan kal ri nai na har ko pa tha hi a pota ana hi ambuang rui mai mo ani zu chu na khop mai ani le ngal pui kan di hei heng lai ve lang hal fek kan tia he lian via vem alien alien view lu tuk lo wa maro chu alien chu nin len lei ngal fek te lak hi chuanin a hro chuan hro khop mai abuzol kan ti hi hei ala khun pa ngai atak khun pa ngai alun wang lai takang hin eng chiat vel ngai ni tlang pui yeah abu zol hi sei lei thei vak lo aram lei lunga zir hi ni arama oi deuh chuan abu zol kha a zau thei lova tikhan leivum kha tol ve zela hlam thum hlam li don lai hi tol thazui mai mo lai khanin nei abu zol kha zau tak khan an siam thei bik lova a hmun zol hemi leivum tol turam lo ai chuan a zau thei khop mai khiti lai ka u nei na kan hual kha siang hmun lei rem deuh lai kha ni boka a vung an chek kual na kha ka te a hit som pahnih tling dai mai mo kha pui ma vele se kan bei se yang khan kezi kha tam tlat lo ma kezi som ni bor lek te ka oma abu aloi sim sim kha chu a hmu nom khopa alu la chuak kha panga pali pathum tiang vel khan an ron tla thot thota a chuak a hi te tiang deuh bawk chuan pali panga an chuak a ain dot zeta paru ka tanga sombor chol mia lo ron tlak chang an nei tho bawk mo thum hen thum but mai bula han om po hen khoi bupa ngai chu vara pal po hi thum khop ani le hemi ngal fek te ngal pui te kan lo la don ta khanga khan hei a hlet ang chi ten nei nga yam an nei ve zeu thin o an nei chun nei ve du khop mai hetia a tir lai taka hian buizal ko te po hi han luah ve zeu te hian nei mo chu an ver zau zel ta khami abui zar ko kha he ken lo batlang theya abu shul deuh sia pop mai thei hatia abu ba sual lai taka ron bak suak ngoi ngoi hi ven batangai mai sar hianin kan pul pop popa hatiang anga lo sen tuar khan fo mai mo a hlet nei chu injuk tir po ol pop an mani hi abu tiak mai chara kan ba bo hianin
an thlok kang deuh suawa chu mai chera khan an thla kan han hleu a kha chuan an tla ve le maya kan hnawh vata chuanin vai hlo kan han beng mawla va bura kan han ham ngara a thawm a ri chuai rui tiang vela khanin kan lai hong thin ta chunga pawh chuanin in ven te hi chu langai zel a kokel vela thi mai lo tin kan han lai hong a bo lok than luta chu har le hian om du khop mai mo à phải là ông đồ đón thế nó bị tôi chú bắt buộc bắt sao thiếu rồi mà a then chu zawe a zau thei khop ei va no mai rem lo amma lang ma deuh hian ulu tu en lo chuan mai chan ne na va bo rangot hi a bu te pawh hi lo pawng chhuak a lo awm ve theia buara lei tam deuh fun phei ngai te pawh hi awm tho mai ka tiang na nei lo kha chuan lak mai thei lo hnaw mai thei lo ang chi maw a ko lian lem lo te chu hna engemaw thang te kan han tum tel nong noka mei kha te kan va bo to kha chuan a kokowa an lo sen tura a then chu kan han hal khan an tol lut zut a then an thlok kang a khang kha kan han heu thla kan hnawh mai a chết phụ về được phụ ngay đó chết sườn pan nó ya phụ chút thì lúc đó chắc chu tum khat chu a ai ti fu lo nghiel hi kan la hem ve ang ranga tum khat chu kan thian ho khita savam bu al ho tho kha thian paro moi le thian pathan thana sasi kama kan la tho lo kan phula ma khan ma chan lo rau zo si lo chuanin lak lo hon le kha kan hre sia a kuwa kha ke in ka beyanga nangnin a pui ron ho kha in lo hlap thachar charang kha te an ron ho te che hei ngal pui a kuwa loi tu te chen ron rang khop mo tlak hen ron tlak thlan no nol ma thlak ang deuh hian ke na kuwa ka lai an ni pahnin nin venga chang len han vuak thel chang le mi pel thazuai ron tla te khan thin sia kan be ya an nin venga a khoi ngala po khoi ngal lun tu kan ni lo tu a then kha kan han phula khan an lo rau man deuh to boka ma se loya kha la re ni lawa kha wang khan hel nuai ngai ni hi thole ringot chu kan ti kan han be nga ra ti khan en lai ho tum lai po nei si lo kha thi ra mai kain zana a ngal pui no ak nen ngo pui a kan han in zui chho a ha thla kang reng khowa a thim ro pui sia nol khan ni mai mo kan kin kan nei kha tin ma khan ke ma ni ho po kha in dom diet kha nga ya in dom diet lo kha chen kan in hu thei bik chuang lo in sia ti khan thi ra mai ka ya tiang khan in kan in dom kan ti chhowa som ang reng ngal pui yang chi te ka chu ti fu pe chu na tak thei don riu me kha nia chan chu tak khop ke ji som na om te po hi oma e khai le ke ji som ni hei ke ma ni khoram tak hi chi khoi hi tak mo ang ranga maro chu man ko ma ka hual ko u fa ten an ban lak kha chu ke ji som thum pasari oma a ji om pol ta kan ke ji som ni atang ni nga vel hi kan lak ban tlang pui heng lai hen khoi hi tak lu tuk lo wa
atak thatna a hi chuanin ke som nga lai te pawh awm the maw no tin khat kha engza ding nin sa thin no khat hi si sa hian eng ang nge mani le to koping ka hramaya tun tun hnai chhawai chuan a thlar nena ke zia buk hi a thar hlim deuh lak tir lamai chuan sang khat zari ten an hraling ka hre avat lok le si ve nia mi hi an hausa maw hmm sumah hian an buai lo an duh zawng ai chuan hmm a lak hun bik a hi chu an mani khuai kai dana zir te pawh hi ni thei thova hmm a kai hma deuh te hi chu october thla september a te pon la thaw ma se hang chu khuai la no ma hmm a lo yum dewa october thla hemi thabial wang lai hi kan chu deuh tlang puya khuya ma chu vanga khuya vanga har sam tok te nam to em khatiang khoi la wang har sam tok te a om to e a chu nia a ro ai kom na a a u khuai na zu thang ta kha ani to mo hmm tin pura to na hi a pase helve ka pa hui sen khani ani pawh kha a buai khop maya hmm em to in an plan pawh bawka a khui hal zuk chu an ang reng em maya an mani hi an liana a tura hi a tam em mai mo hmm hemi an lak hun bi ka hi chu october thla awang lai vel hi kan em tlang puya maro chu a hnu november thla pawh a then hi chu a lak a tak ma zawk emaw tih mai tur hi nia hmm october thla hi chuan a naute hi an lian ve deuh hlek tawh maro chu november thla hi chuan a khuai no hrim hrim a hi a khal tui bik tawh hmm a sai ho kan han tih hemi a ek pawh pai mi lo a chhung hi bawng hnute khal ang maya awm a hlanga e in thun vek a hi maw hmm chuan november thla hi chuan a khuai thlar a hi hei thlangra ai lian lian a hlam chen dawn te a buzol aw a kua a lei a that dana zirin a thlar kha chuan siam lian ani maya hmm hemi a thlar a tlang kualah hian inchis thum ang vel ah hianin an ti pawng kual phei zui maya chu a pawna chhana kha a chi thlah tur bik a note lian tur bik an keuna tur ani tawh maw hmm a note dang ang kha ni lova hemi a tlang hrul tak bika a note ho kha chu an hrawr hruk maya thlasika a chi thlah tur a dam tlang tur khan ni tawh wang khan oh chung ho chu a len pawn lian tha tin a note pawh a ri pawh ri thlei tawh september thla mi te chu a note pawh an la tui tak tak lo maw hmm october thla ta nen hi chuan a in ang lo khawp a sai ho hlang han thlan a han chhum mana kan ti tawh a chawtawlai heng an bun hum thur maya a lawng chuan ei tam pawh har khawp mai mi a ngei thei maw ani veang tin a hnu khatia pawh maya oh khatia in han vea abuin mu khan in hual hekta atero o khatiang in hual ve sa kha chin chen te nem in hual to sa ang chi kha midang in an lo hual chhong ve chi thavem a kan hual ni hian kan sa hual vek ta hmm chuan per kan tar ta maw hmm a hnuah pawh midang hian va zawng mahse la va chui lut mahse
mi hual to ani hian ti ve mai a ke ni te pawh hian ne mi hual to kan sui lut fowa peran lo ze a khatian lo sa hual to kha chuan ei hual lo kha kan ni mai mo mi ta kan ba hmu pui ang lek kha ni ber to amaro chu a sual du deuh te chuan mi khoi te chu han in lak sak an hriat lo lo in lak sak te hi chu awm ve zeu zeu tho mo mà là chú sao rằng cho nên cái thì sắc ngay lên lâu thì nãy mà ni a ngai lo mo anh ấy abu chapa slak ma abu chapa sal kham thìn em ome o ti hian abu hi a lei du tu te nen hian kan en tlang ta a loi le a vung a tual zawl nei dan ta khan han en wang wanga keinin chiar chin kan lo nei ve tho bawk a abu kha te khin nan a sing hnih ai ngam chuan sing thum ai ngam chuan lei mai dawn mi kan tia an nin an ngam len le a lei a te pawh hian ti sual fe fe hian tama bu en lem lo a zal khat lei mai mai ang chi te mo a sing te la an lei ke si hne mo lek lo om te pawh hi an om fo mai a khoi khoi bu sal chu le lama chuan a hruam ang reng an lak dawn chiah hian a tak lovang te ke ka hlau thei lu tu ka cái sal về tao thìn mi nia ka sal ve nu to mai cái sai cái tang cái mà đi hiện a kan sal hun te ka chu nia tu na nga khoi la to lu tuk lo kha nia sáng thì khat lek lek khang ang sal mai mai mo khang sáng thì ve la kan sal kha chu tun chuan sing ni sang ngai chuan a tlom thei to lo an in lei dan atang hian mo sing thum te sing li ten an lei to nia chú nên hey atang puin khát tiếng à lâu lâu lúc tục lịch sử lâu khan xin thung xin đi mình về là chun amma anh một số tang puin a then hi chuan an hmu a then hi chuan in an choi bel viau ani lei lei hnuai thil ani wang khan a hual tu pon engma kan ju hre lo a lak dawn ah pawh thlabial a tha kan han tih rualin a bial a laka hruh vak chuang lo awm a nawi deuh a an lak lo in khung tha em em a awm bawk a tiang deuh kha nia tin hmalpui hi hei an han thlawk kual hrim hrim ah hi chuan hei a hlo awm hmel vek mai a maro chu hmalpui bu hetia a cha zawng vut vut lawi vut vut karah hian min zuk thei mi a lo hi engemaw zat an hmu maw và mắc vì a những kan người rak kia khus chu hi an cha chawn le engma kha a hna an thawh kha a thut chuang lo a patian thlawkah te chuan an kolh nge an hlo awm hmel em em vek tho a maro chu kha mi zuk thei lo ho kha chu uluk deuh hian hemi an leivung paih te an mani tla hmuh rem chan thei ang a kawbula an khosa en hianin an mawng a hi a mi zuk thei chu a zuih tlang pat a a zuk thei lo ho chu tho mawng ang deuh hian a mawng a kha zuih zum pat lo hian a bawk lian bik và mắc vì to chung chu han hmet mai la zang sor chhuah tur awm lo tho ang che khan ni mai anh đi chín là cái sợi cả thằng giọt nó để lúc kia là ít sal hoa khan nên lâu lâu lúc tục nó về bunhnih ka hral tum khan a rualin bunhnih ka hrala chumi tum chuan bukhat zawk kha chu hlawk lo khawp mai sang
sáng thì về cái nấm mồ này có sọt cái lệ bạc hạt cái trên kan han la ka ke ji thum vel kha lo leng mai mo cái elang là số đi tel về đấy thôiบ่tere thau ka pui thau mo ừ ain sa su nom do da tu hi an ma ni hi khoen le to chon an ma ni ai hen a sal tu hen atak lawang ti kan hlau tla pui anh ấy lúc còn a som do tu ko mo asal tu te khan Allah ka phu khan in tel kui zel ngai ti na le mo a ngai chuang lo ve ngai chu an ku ta om to ka chon ya in pui mai mai ya ko men ani pui le bo men pui bo ron ti than kan pui ni mai mo a tàu nu khan sal ve to em a to no ta ke chen a sal a vak lo a ka jong mu mal ta lo na he re mo to ừ ma ro chu chu mi ka hual hun hun dar ke ji som thum chuang lai om pe chu sang khat le zat ni in em mon le a lom khang ka pe kha le ke ji ka sang khat zat ni i vel ding ka si cái gì ka sang ka ni very ni pek chuan in lok thau ni chu nya lo ke ni khat tha ka sen pha ni mai mo ani le tang khan lai vak ngai thi nem le tang khan om thu ngai a then chu nga ya tun khat ka u fa pa ma pu ne na kan lak chu November thla ni to mi khan a bula khan bun hi la yan huala an lo la to chu chu kan pum ve le a bu hlui siam mai mai hen ne nga kan te ma se an lang na pe thing kluk ni ora khan a bu san kha lo loi vut vut mai kha lo ni mo ừ an lang na zon chia khanin a khoi kha chu kan pheya a an lak to na hian buan khor le mai mai ni ton hi kan tia ma se a pia de u se ta khan alo ma chu chu a lei kha thuk khop ma kan lai thuk ang rang pon atanga abu zol abu kan va kher na top kan hol khan fit ruk lai ni chu chu kala ka chuanin a hau tak ber pol ning ka sia atak em anga atak ve em a zi om ala zi om ve phian ke ji som ni ve le mo ni som le chu mi zan po chu a khoi pu ya kha kan ur hlum zo si lo lo thuk lu tuk kha ừ i lai hong tong ka tia kan han lai hong kha a ron thlok chuak sup sup ma an mei cher nen a kuwa kha zau taka ei thut thut toma han tol siêu siêu thei na ang vel khan kan rek pheya ta chuanin ka tol lut pheya mei cher nen ka van nei ang rang ka in nek chil lowa ka beng bula te han ron vak chho zui zui ma he ka mi zan kha ka van nei tak taka a ka khu ba te khan an ron lon zung zungat ừ ka om na kha tol let mai the ni to lo chu thuk e chuk lek lek si vaker ang deuh khanin kan ti phei khan siamo ừ ừ ừ aka beng bula an ron thum hlut hlut kha chu pong ben ngot ngam chi po khani to si lo ừ bên drop mai chi nia a hal pui lak chu anuam viawa lo om deuh deuh ati a om fo mai kan ur lum sen lo kan han lai hong chia mấy cher ne na bo zui tak tak ngai a pui a zawai mai la thilo tiang hi an om du khop mai mo à lang thế là ông cái tiền cái chú bỏ o hal fek tho hi chu atlang pui thu chuan ke ji ni ke ji thum ba khi a om bak lo ni ka sia ngal factory ngai ne punga tang nia a hor he chu han han ti ve thin tang na hui tak takan ni te vak lo wang hianin
chứ thì thật chân gần ngay đâu bùi vắc lo khối bản riêu tới po hết tầm cùng hết chân lên hẳn là về á thì lâu hết chân lạc lâu với mấy hết tắm không có mua chứ ngal bùi chứ thiên cung ôm khá với khát chú cần làm ô sẽ ta là bunga thì còn paro thang bùi lẹ thì cần phải paro lẹ cần Uber cũng cùng này cần là mà khanin thiên cung khanin với luồng mấy thiên cung ôm chú among làm khai khơi bel khơi van riêu làm hen pum về là vợ pang zong kha thu lật linh khai ang đâu khani mấy thar kha lang chu thui mấy sang ang rang xia tin nghe kan tiếng kan tie ulbun mu kha zen tam lu tuk lovin kan fita chuan calendar chia le khal puan khang kha ru deuh hianin kan ziala alai korong hian le lam a bit thei tur khana chunga ho hlo kha kan thuna chuan thingkunga khanin ro chuan mama chuan han lon chila tang chuan bulbuk khana han kap thina an han dar ve chuaya ma se asilai thuna kha kami lekha te kan han sial achunga ddt kan han da kha online te kan zem chho te ka zen ke ma tam do kha chuan abu thlen ma khana ke man thina chumi nuwa kan ka rau thei lo nuwa sai lu kharin sai hlum ma khanin ddt kha ten lekha hianin kan phun hana a thlen tok vel chia kan lo tur khan kan tar lut chek chuk ma than chu kan tar thlen ma an bota mai la tam chung ho a thei chuan hatia an han rau deuh china khan kan han ki kha a thlok leng tam tak kan hlo em ho ka zang nei lo deuh hlir mai khan lo ni mo mak khop mai kha poi kha thinga mi hi an tam du bi nghe denga a no te po tui la chu khoi chứ khoi tui lo deuh mai ne a pui leng sim a po kha a tian thlo lai te chuan min juk thei lo kha hriat bik si lo mo lo om fur veka ma se khatia an rui han tla le kan hal hlum a bubula om khatiang ang ho kha chu zang nei lo chin kan soi ang mong pong deuh lelul ju be thit lo ang chi han sor kon engma rau thuam phan lo nei mi lo mo han mak ve ami abu pa ngai po hian om tho ma se thingkung mi a khan atam zual do mon chu ti tu khan ya a khoi sa sim po kha le mi nem khana in ang lo deuh tlat ma an nem a tui lo riu bik mai a zong thei chuan a juk thei lo chuan ni me chung lo ma se tam tak kha chu a juk thei lo khan lo ne al pui chu hang lai chuan nia dong chuan kai kum deuh hian nei ve kai kum lem lo ai chuan pol tur po hi om meu lo a chang chuan thing fu tum chuanin keimani khua hrim po hian bu som hi chuang dan lai te po han hual thei kan ram chunga po hian a awma October tha November thai chuan ngal pui hian lo tla hla ni sai lo lal ram khat hi an tla chuak an ti hi lo dik mel khop mai be ngiem takan ni a khoi chan chin
hal pui kan han zon dan te le abu phung le an in chi thla dan an ha thaw dan tlang pui deuh chu khang kha ani deuh mai a ồ đủ lên eh tin tan to chuan kan du tok si phot mai don em ya lo mame tin kha beng te poti vara khoi la thian dan po ồ zia tam tak ngal siat pha alo mom lu tu ko ồ le